ole thlir tu le ngai thla tu te hin zawain che bai kalo buk le evek chawa hei voina chuanin pangpar chi hrang hrang kan en ho le dona tuna kan en ho mek hi African Daisy ani a chumi hma in RF dot love and share channel a hianin tu te po in lenga eng video po alenga chi hrang hrang te karon da ve thina min lo en sak zel thina in chunga atharin lom thokan soile ma sanga chuan hei tu voina chuanin kan pangpar en tur zinga chuan African Daisy hi kan en ma saphotanga he in hmuang hian an mawi in tivem Daisy hi chi hrang hrang oma African Daisy kan ti ho chu Africa ramatanga an lak lu ni ngip nei tura ka ngaya African Daisy ti in kan hriat ve dan ni a he mawi em ma adorf te tibe yang 3D te po ron chhuaka mawi em ni chuan he ke po in achiak kha cheng somthum man kha kalo lei ve a tuna hianin alo par ve ta ni thlathum nuwa lo para chuan Enkawl hi a hau tak lo em a lei hi mani khan ka soi to a lei tho lampang ka manga bu si te bong ek te mo bong ek lei tha te tiang khan lei tak te ka pola chuan DAP tlem ka pol boka ti khan an ron par ve mai ta ni an du om em a an moi em boka chuan ama ero chu an par chhung hi heng African Daisy hi arei lem lawa ninga chung vel hi an para chuan an ni rukna vel anga hi chuanin an chuai to ni chumo an par kha wai to a kalo sik chhum le mai thin ni he kan pangpar te tlang puin Saron an vul to lawa Saron vul hun hi atop to a voi ni na te kan vul mek hlom dona chung te po chu kan en hau don ni he ka African Daisy hi karon in ti thei ve zoi mo hi ka ti ve em a ama ero chu Saron hi chu an tluk lo ni chu eng pangpar ma hian moi em hlom ma se Saron vul lai hi chu an big em a hi tuna hianin a voi ni na tur Hawaii white kha kalo en ti puile don chawa anon en tin to na sem em a heng ho hi an par hi ron puitling vek ang nge puitling vek lawang ti hi ka soi thei lawa ama ero chu be sin sang tak nen puitling tura ngai la avoi khat na par na ai khan avoi ni na par na hi aron moi don tlatani chuan Saron te point ang lawa an voi ni na par na hi chu then khat chu si kho thei to em a ama ero chu then khat ero chu avoi khat na ai a vung le na lian ron par thini chumo in chung lampang voi ni na par ho kha chu an tril le tan to a heti han in noi lampang ni mutlem jok na chu an voi ni na tur anon in tin to de tan chawa chuan kan Saron te tlang puin ke Enkawl uluk lutuk man to lawa hi pangpar dang lo nei neu te in chung khor chet te buaina sang sagin min tlak buak ve a he an ang lo hlom em a then ero chu an la par tril zo lawa then an voi ni na an voi thum na don te pon ya ti han hela hian ka hum khom top hri amo ka kat kol ho kha chuan aron chor ho hi si te po an ngaya a then chu ka sik boka then ero chu hanon para fur hi ni trek to apar ve to me ru te ka te mo dule na kin a heng ho azik ron om ho hi avi atan te po khan tangkaya he te boi na rang te po kha te boi na rang hi pa thadu lo khop me mo aron ku mum chawa tlale ur mo enge chan poi kala shefu cha lawai hi ala no pang de wang nge e ami zia ve te hi shan te hi om te boi na rang hi ro tuen ngam lo lu tu kan ti te kha kan soi te langa Hawaii ping te po hi ro tuen ngam lo lu tu ka mo atlang puin foreign ho han ro tuen ngam lo em a fura han an thedu em ani hin mo ang hian ron parnon na turi chu then chu a full to lo don lu tu ka then ro chu he full de te po kha om ve thawa then atlang puin a full lo ni chu mo anon parnon na chu tiang kha an ni hloma chuan hei an parnon ve sep hlom dona Saron hian kan soi to angani sa te lei tha te hin du a ro as ni sat em chuan tui han pek that te kha an mani tan he a tha ve ni chumo tiang hian anon parnon sep a e an mu nom em ma ama ero chu an mu nom dan hi avoi khat na kha chu an tluk to tlat lo heng te po hi kat lawa ka partir khan ni a khuin hu em par na te po am sung kha enge apar thadon te rengem han kat lo to pila ka tia soi dril top te mela apar tla top ka da top khania mo he kerela violet khania chuan aron chora aron box sepa chuan apar tur kha en siama then kha chu par puitling don lawa a tri lamo chuan he adik lo ta sung hlom mai ni chu e a ente ka swing dik lo han ti chuan apar po hi a hrisel vak lo mela
aron par chhun ho pawh hi maw chir ka ti ang chi kha tam ve em a chuan kho mong khwanin a parna parfung chawi te pawh la awm ve fur khawmaw chuan hetah hian magenta mawi taka ka te reuh kha chu aron chawra aron chawr nung sep patah hian par ron chawi mai ka ringa chuwang chuan kat lo da buah zuah buk thup ai kha chuan lo kat nge hi chu an lo ngei ni ti hi ka hmu chhuak ve ni chu maw chuwang chuanin kat lo a parnawn tir le ai chuan kata parnawn na kha rei deuh ma se tha tho ni chuan helai hian doki chul lampang to kan lo hmu le a hei hi hmu ang hian hei a chuai to em a chul to em a ei a par kha na kha rei ve to a mase kala kat phal lem lo ten kala om tir mai me ro te sur ve box inen khan lo om mai shi ro ka tia yang te kha an ni a kan saron te kha an chuai de vek to ni chu chuai vek to ti la kan soi swal lo nga par nun na then khat te pon chuai le to a tiang kha an ni ta a then khat ro chu par non turen sin to me ka chuan daisy hi Israel daisy kan soi lenga Israel daisy hi mong hian amoi em a I kumina hian ka Israel daisy hi heng ho hian la chuai lo shim mai chumo aum zia chuan aku mum aron par tangin kar khat na vela aron chuai chhotana khang kha ka sik char ni chumo chuai kha tikhan ku mum kha iron siam thar zela itam takin ka thun an ti a apar rem an ti bo kha thleng ve theilo ni chu keima chuan mo achan chu ka si apar rem apar chuai ma sa ka si zel wang khania chuwang chuan apar ka thun kha om ve theilowa abirulai an taksa kan bal tir ngamani chuan thotran ni ta se vi tur ang hi a om hri lo ni chumo la par ve ka tun ang hona ai chuan ma sengin du ram tan kha chuan vi dan am thawa chuan he in hmuang hian he Israel is African daisy chu apar kha ninga hnu ve lo chuai ta alo par thei to lo ni chumo te khan apar na hnu kha ka sik mai thina ni khang te po kha lo ngak rual thup lo ula apar chuai ma sa kha in lo payang mo kha khan ataksa akung kha ati toy thara alo vul thei pha thini chu alo vul thei pha thin ta lo par bel lenga ti khan mo hmai le matang te khan lo troi lenga an par tur tak hi ka du ai hian a thang sang deuh ka te mo mase kan ti thei wani silawa chuan ti khanin anon thanga anon par ve me thina ni chu chuan tui pek reng bo khan ngai lawa akha tokin ni khat dana te ka va pe a kan African daisy te po mo Israel daisy point tho kha tokin ka pe a amja chuan pangpar te hian an nat na kai thei hi chu en angtlang pwe zong troi nat ni an kai thei ve ka ni chung awang chuan kan tui pek dan kan ulu ka nga ya hei mams te po hin muanga apar non na tur ve ka ni a mams kha kan soi to Enkawl dan te kha dang ang te kron shil ve to chawa mams hi ka in vit nung ve no la tun tuma hian a then chu an ron para then chu an la par wa lo em ani hemi var ro hi chu ron par reng amo chuan hei ka soi to ang khan status te po kha April thla an vung lai takati kha aron ko mum sep amo hi status hau te po chuan yang khan ani hun te kha an nei ve a hun big te an nei ve a chuwang chuan pangpar kotavul reng tur chuan pangpar rang te an par hun ang kha kan shat kha poimwa tunanga hi chuan tlang puin heng seasonal ho the chu an par ani chumo an par tlang puya chuan seasonal lo ho saron te chu an lo chuai ta an lo par hun te kha lo thleng lenga then chu fura te po moi deuh deuhin in par thei thina omzia chuan an mu ang chu tha an mu a ni sa te an mu chuan an lo par thina ni chuan hi kan African daisy te po hi an moi kan ti ve ni ki ma ni chuan mo chuan rose hi Enkawl dan lo soi ro te khamin te Enkawl dan vak ka nei lo rose hi hei tan lok sakura po kha lo ku mum ve a na rang ho hi an sensitive zual big em a hei mam se po ada na ling lo ki lai khan ti hian ka handa sanga an par vek don ni chu mam sau po khamo chu wang chuan rose ho po hi an sensitive em a han Enkawl vak a lei than pek vak ka ngam lo thina balha tui te hi chu an bual chang hi chuan balha tui te po hi kan pe ve mo kan lei ve den a chang hian ase chu po chu renga thei lawa chuan Israel daisy hi thai ka ti em rong rang hi
nei kha katum ve ka han lei thar ve hlomania he heng te pawh hi mo chuan hei status bo kha April hi an parvung lai takani kan ti kha tuna hian an ku mum vek to ni kapot nei zong zong kha nikina par huna te pawh karon so lenga chuan he kan teji te pawh an par nung hlar hlar khop maya zing hi la hma dewa an par nun dan hi la chiang lo mo chuan ma sengin in hmuh vek to tho kha video ma salama khan karon da Israel daisy par lai po African daisy po mo he soi thina fidel te pawh kan vit nunga kan vi nun sa te pawh kan report le to a tiang khan kan mani in chi chhuah the ang ka chu in chi chhuah te hi a tha ve a lei le lei ringot thi chuan sum te he ka mo chuwang chuan heng te pawh chi kan kholang setis pawh hi chi khol ka tuma chuan voina tan chuan an video te kan lo du tok le photanga video te min lo en sak thinin chunga lom thu ka soi boka chuan zan hun man nuam mang tha mutui bye bye vek kan te le photang pangpar moi tak tak tinen kan in hmule thoi don nya lo thlir sak wangin kan lom em em ani bye bye le vek phot ule